Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Aw le vawiin hi April ni 15 2026 a ni a. Kan hriat theuh angin IMC election kaihhnawihah opposition lamin role chi hrang hrang an play mek a, an role play erawh a fuh hlei thei lo chu a ni bawk si a. Entir nan bang rawh se tia Vanapa Hall kawta au rual thup thup te khan Assembly House chhung atanga thudik kan han hriat meuh chuan thil an lo tisual nasa em em zawk a lo ni si a. A putu zawkin ek a che a, an inthlah dah luat avangin Zoram mipuiin kan lo tuar zawk kha a lo ni si. Khatiang ang politics chiah kha opposition lam role play dan a ni a, chu chiah chu an campaign strategy neih chhun a ni te pawh ti ila kan tisual kher lo ang. Heti lai tak hi Zoram mipuite hian kan hriatthiam a tul hle awm e. Engkimah hian an hmalakna tha lo tak tak avanga harsatna tawk thin kan ni zawk tih kha hrethiam rual vek kan niin ka hria. Sorkar hmasa hun lai khan document rintlak tak tak hmanga mnf leh Congress te hi paihthlak an ni a, zpm an han sorkar ve thung a, eiru miah lovin mipui hma ngai takin an che a, an tih dik lutuk avang zawkin thubelh chian dawl lo. Sawi awi awm thiam em em si ang chi lungtum hmangin zpm sorkar hi an vawm thin a ni. A bak a awm lo tih kan hre theuh dawn a nia tiin kan sawm hmasa cheu a ni. Awle kan hun hman mekah hian party thenkhat chu an lo buai em em mai a, an buaina chu buhfai chungchang a ni. Buhfai rawn phur thlengtu ah an lo buai em em mai a lo ni a, chu chu Pu Hriata hian chhang letin heti hian a ti ta a, Buhfai rawn phur thlengtu ah buai loh tur, a buhfai ah zawk buai ang u tiin a chhang let ta a, chu chu kan ngaithla ho dawn a ni. Awle, tunah i ngaithla ang. Buhfai chu agreement angin a grade, a quantity a rawn thleng em? Sorkarin buhfai leh thil dang a leina ret leh A lei zatah a ti dik em tih lam a pawimawh ber. Tunah chuan Vairampur lam atanga buhfai lak luh tam ber chu Relin Sairangah a rawn phur thleng anga Sairang atangin Mizoram khaw hrang hrangah a pe chhuak leh ang. Ti tak emah chuan zpm term hnihnaah chuan buhfai, chini, tel etc etc te hi rawpuaiin khawtinah dah zung zung kan lo tum mek asin. Tuna vahan atanga a lan danin JCB te, auto rickshaw te, two wheeler taxi number te a lo lang nuk a nih pawn sorkarin buhfai leh thil dang mipuite a pek hi a intiam grade leh tam zawng quantity angin a pe em tih lam tui zawk tur. Duh leh a supplier chuan head load in a buara in emaw a em zawng te pawhin rawn phur thleng se. Kan duh ang buhfai leh kan duh zat buhfai a rawn thlen te chuan pawi vak lem em ni? A hran pahin state sorkarin buhfai phurh man, transportation charge, a pe lo tih hria ila. Buhfai grade duh dan a ni a. Chumi chu kg ah cheng chuti zatin Mizoram chhunga kudam an rawn thlen hunah a lo leisak mai zawk a ni. Baga atanga rawn phur nge Punjab atangin, Thela a rawn phur nge helicopter in tih lamah state sorkar a buai lo. Chutiang hisap chuan buhfai ret tur a siam lo tih chiang ila. A phurh dan, phurh man tih vel chu buhfai supplier remchanna leh duhthlanna a innghat zawk mai a ni e. Thunawi thenkhat a ti leh ta a, ngaithla chhunzawm ang. FCS and CA Department, Government of Mizoram in LZ Juice nen Non-NFSA hnuaia buhfai, Open Market Procurement, OMP, a supply tura inremna, agreement, a ziaina huam chu sorkar duh ang quality leh a mamawh zat buhfai, rate approve anga supply a ni a. Buhfai phurna atan eng mode of transport nge hman tur tih te, khawi hmuna mi nge phur tur tih te leh eng kawng road atanga phur tur nge tih te sawi emaw, tarlan emaw engmah a awm lo a ni. Sorkar aiawha department in a tih tur chu sorkar duh ang quality leh a mamawh zat buhfai phurh thlen a ni ngei tih chian leh supply bill pawh buhfai requirement leh rate approve ang taka siam a ni tih finfiah a chumi hnuah payment a ni. Amaherawh chu receipt chalanah hian a phurtu motor registration number ziah lanna a awm a, chuvangin CMG muanna vengah OMP buhfai a rawn thlen hian White Bridge operator leh Godown in charge ten a phurtu motor registration an lo chhinchhiah a, chu chu chalan leh register ah an ziak lut ta thin a ni. Tun hnai deuhah buhfai phur motor thenkhat te vahanna atanga a lan danin bus, JCB leh bike te a tel ni awm a sawi report a awm avangin ni 24 thla thum 2025 thawh leh ni khan Directorate of FCS and CA atangin en chian a ni a. Receipt challan record leh register record te an en mil a, hetiang hi thil hmuh chhuah a ni, a ti a. A point in a rawn then a, pakhatna, register a motor registration ziah chalana ziah chhawn, letter inhnai vai emaw in ang tak a nih avanga ziah sual palh a awm zauh zauh a, chungte chu challan original ah fiah taka ziah that a ni. Pahnihna, motor registration thenkhat a tira vahanna atanga no record tih te chu vahan nawn a nih hnuah Heavy Goods Vehicle, HGV, dik pangngai an ni ngei tih hmuh chhuah a awm nual. Pathumna, a chunga point pakhatna leh pahnihna te chin fel zat chu a vaiin chalan 13 niin motor 12 a ni. Palina, Vahan atanga motor registration hai chhuah mai thei loh, not available, 15 a awm. Pangana, HGV ni lo, LMV, motorcycle, agriculture tractor, light passenger vehicle, LPV, anga register zawng zawng a vaiin 11 a awm a. JCB construction equipment vehicle pakhat a awm. Lungtileng mai an chang zo ta, a ti a. Congress sorkar laia Meghalaya atanga lungal thei phur truck thlawk thei ang chi te kha tunlai USA Israel hoin Iran an dorawnna ah hian an mamawh ka va ring e aw. Strait of Hormuz chung vansanga oil gas tam tawk tak thiar kual nan te mawle. Tuna kan buaina, inhnialna ang chi te pawh hi zpm term hnihna ah chuan modern Mizo history ah an chang dawn. Tun zpm term hmasa ah hian Congress leh mnf party ten picnic leh eiruk thupui bera sorkar an lo chalai ve thin. UT hangover ka ti ve mai thin te pawh kan bai bai hman ngei dawn e. Tunah chuan i han ri lai lai hlawm ila, heng issue level hniam lutuk ho te hi chu kan sawi pei lo thuai dawn. Aw Mizo Christian Tribal, i siamtu fakin zaiin lam rawh. Aw le khami chin kha Pu Hriata titi hmasa zawk chu a lo ni ta a. A ngaihnawmin a bengvar thlak ngei mai. Technically in a rawn sawi chat chat thei a. Ka rilrua thil dang lo lut daih a chu bei ngaihna hriat loh beih ṭalh tumtute hi an mual pho nun duh chawk a. Tun hma chuan politics a lemchan drama play dan thiam thiam kha an chak thin a. Tunah erawh chuan khatiang anga lemchan thiam thiam te kha an tla ta dawp dawp zel mai a nih hi. Eng pawh ni se Pu Hriata hi a titi chhunzawm zel a. A pahnihna atan chuan heti pui hian a ti leh rova, Opposition party ten issue zir chiang hmasa thin rawh se a rawn ti leh ta a, hei hi kan ngaithla chhunzawm nghal dawn a ni. State sorkar an sawisel ve chiam chiam hmain emaw, press conference an koh ve leh ngawt hmain an burning issue vawrh tum ber kha a huat, a huai, a ho tih vel kha zir chiang hmasa ve thin rawh se. Chuti a nih loh chuan vut chunga uicho ta lang maiin an hniam phah sat sat zel a nih hi. Entir nan mai mai tunlai issue thenkhat te a ti a, point in a rawn then leh ta a. Pakhatna, State sorkarin buhfai phurh man, transportation charge, a hran pahin a pe lova, a supplier zawk khan a remchan dan leh hlawk dan berin a rawn phur thleng tur a ni. Baga mi nge Jalandhar mi tih te Tractor in nge helicopter in an rawn phurh thlen tih lam a pawimawh lo. Engti pawhin rawn phur thleng se, state sorkar chuan an lo inbiak remna ret kha a pe mai dawn. Ni e, politics kan khelh duh dan level hi hmana ta tawh a hniam ngaiin a la hniam char char a. Duh leh tawlai lir emaw sakawr pawhin rawn phur mah se an phur a ni mai. A buhfai ber kha lawm kan duh chu. Kum kha leh chen min intodelh pui thei hlei lo hian ka bei ve e an la ti ngam hi chu Brigade field siam dan a dik vek. Chumi khami chuan a ti, Engineer pawhin an nuih zat ngawt ang. An siam hun lai kha kan hre lo. Chiang takin kan hre thawi ti sela an inhmeh tawk viauin ka hria. Awle, i lo ngaihthlak chhunzawm ang. Pawimawh zawk ta erawh chu mipui lamin kan buhfai lei tur kha a grade dik an lo intiam tawh a ni em? Kan buhfai dawn zat a dik em tih a ni zawk tur. Pahnihna, Max hi private hospital zawng zawngah hman ni rawh se tih ngawt te. Doctor Rinzuali, daughter of Pu Laldenga, So called father of Mizo nation, Mizo hnampa khan tihluihna in kohhran thenkhatin an member te an subscribe tir tih ang deuhin a rawn sawi ve ni awm tak a ni. Kohhran thenkhat hotuten Max hi a that em avangin an kohhran member per family a subscription tlem ber cheng sanghnih zanga oblique sanga kum khat atan tal pe thei lo te pek sak ni se tih an rel a. Chuti zawnga hma la tur chuan kohhran tin an hrilh mai zawk a ni. Max hi tih luihna in sorkar hnathawk emaw pensioner, state sorkar chawm ho bik tih loh an la ti lui ngai lo a nih hmel zawk. Kan Doctor Rinzuali hian vawiin ni sawmpanga April 2026 hi in register hun a tawp dawn avanga mipui in register tum intlar pet put intawk sir hulh hulh te hi a hmu ve lo palh aniang maw? Mizoram mi rethei, rural leh urban poor te confi taka kan han dam lo ve ngam ngat tawh te hi a va Pathian thu tak. Setana party te kan nih ngawt loh chuan a ria sawisel ngam chi emaw ni dawn le? Awle, a ngaihnawm hle mai. Tichuan kan kal zel ang a. Pathumna, Lengpui ram Indian Air Force hnena hralh a ti leh ta a, ngaithla chhunzawm ang. Issue hrim hrim hian The Mizoram Land Revenue Act 2013 kala Mizoram chhunga ram private tribal ram chu IAF non-tribal hnena hralh pawp, outright sale emaw purchase hi a dik lo, dan kalh illegal a ni tih lam sawi mang si lova eirukna nasa a awm tih ve ngawt hi a fuh ber lo. Mizoram state sum hek map lovin Aizawl DC office phei chu processing fee hi crore tam fet a dawng ve zawk a. A nihna ah tak chuan a ram neituin a hral duhna ret kha a leitu turin a pawm a, an lei a ni mai. An leina kawngah ka hah man, pentui hman man dawng te an kan awm nual ngei ang. Chu pawh Mizoram State sorkar suma lei ni lovin Central sorkar lei a nia. Kan opposition te hian Central sorkara thuneitute hnenah dan lovin in lo inlei ringawt, in lei to lutuk bawk tia nawr zawk tur ni awm tak an nih laiin chuti zawng chuan an helh leh chuang si lo. Mahse he sum hi Central sorkar hnuaia Ministry of Defence, Indian Air Force ho sum a ni miau va. IAF hian lei tlawm an lo inti viau palh ange. Opposition party ni chung pawha procedural lapse ni lo, sum ringawt buaipui tawk awm vel opposition party te kan neih chhung chu zpm hi Viksit Bharat 2047 thleng rak an ruling mai tur a nia. Zpm hian thawhpui tur ni lo, thawhsak tur zawk Mizo Christian Tribal a ngah hmel teh e. Aw le khami chin kha a nia. Pu Hriata chungah thinlung takin lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Ani zarah thu bengvar thlak tak tak kan ngaithla thei a, a lawmawm tak zet zet a ni. Tin, thil nih dan kan hriat zel loh chuan bumtu sual ral lo lian zel hi kan do hneh dawn lo tih hriain thu dik hi ngaisang ber zel ila, kan thlen chin apiangah ram tan hmasawn lo tum ve zel bawk ila. Tichuan sorkar kan support tihna a ni mai. Aw le khami chin kha tun tum atana kan tih theih chu lo ni phawt mai teh se. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah in hmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak tliar tliar turin in khawngaihna ka ngen e. Like, comment leh share te. Tin min la subscribe lo pawhin min lo subscribe theuh turin in tanpuina in khawngaihna ka ngen tak meuh meuh a ni e.